Awle tun tum video ah chuanin ward number sawmpahnihna AMC inthlan lo awm tura campaign kick off programme a pute te thusawi hi kan thlirin kan ngaithla ho vang a kan en ang a tichuan a video hmasa ah khanin ward number two a campaign kick off an neihna ah khan a thusawi kha kan en a ni hetah khanin sawmi Bawngkawn a brigade field chungchang a sawina saw keimah pawhin ka lo notice chat a ekhai aw nuaih zanga chuang senna a lo ni maw? Chuti si sawtiang lek saw a lo nih si chuan tih kha rilru a awm a ni. Chuvang chuan thumbnail ah te pawh ka hmang hialin ka hria a. Tichuan khami ah kha rawn viral chhovin nge niang beihna te pawh tawk chho a ni maithei hei mah hian tun tumah hian a rawn sawi lang tel dawn a. Mahse putete ka fakna thin nei chu midang va mual phona tur emaw, mimal hming va mual phona tur ang chi emaw khatiang kha a sawi lem lo va, thukhuh thei ang berin a sawi. Mahse thukhuh thei ang berah a sawi kan tih rual khan a hrethiam chin chuan kan hrethiam tho tho a ni. Chuvang chuan a ruh lang rawt hian thil hi a sawi lem lo va, tiang khan thil hi a rawn ti mai thin a. Tichuanin khami chungchang pawh khan insawi zui a hlawh viau va, a hmunah te pawh en fiah a lo va kal kan youtuber puite zingah te pawh an awm tho a, khatiang te pawhin lo en ve a nih chuanin ih estimate nen khan a in hen lutuk lo tih kha chu a lang chiangin ka hria a, in duh leh lo va thlir ve ta ula khami video pawhin lo la en lo a nih chuan engpawh ni se tun tumah chuan Pu Tetea thusawi inthlirin in ngaithla ho teh ang. Kan hun min kaihruaitu Upa Elrin Malsawm Tluanga helai kan MPF Chairman Keimah tan chuan MA kan zir laia kan senior thin a nia, ani chu MSc a ni a, kan hmelhriat zawng tak kan ngainat zawng tak a ni a. Tin, helaiah kan thianpa ramrawng kan bawlpui tlangval lai atanga ka thianpa kawm thin Pu Bilal Chhanzoa Minister of State leh Kan AMC helai kan Aizawl West 2 bial chhunga kan candidate pahnihte leh a ti hian ka khaikhawm vek mai ang lungrualpui zawng zawng te in zavai lam hmasa in chibai ka buk cheu ni. Zanin chu ka hnungah hianin kei ai thusawi thiam zawk leh phur zawk Pu Chhanzoa awm avangin ka sawi tam vak dawn lo a. Amaherawh chu nichhin khan ka rilru ah thil a lo awm a, Taite zaiah khanin Zoram hmangaihtu mi huaisen tih kha a lang a, Zoram hmangaihtu hi chu a inchhal te, tin Zoram hmangaihtu tak tak te pawh eng emaw zat an awm ang a, Pu Chhanzo hei ropui ka tih riauna chu Zoram hmangaihtu ama'n a tuar dawn nia hriat pawha A dik zawk nia hriat avanga change siam ngam mi huaisen zinga mi khanin ka hria, kan bialin i lawm teh ngut ru. A reform siam tawh ho hi a na mai lo hlawm a, amah pawh nasa taka an beih tawhna te amaherawh chu kan ti ngam tur a ni ti ngat kha a ni a. I zaninah hian thil pathum vel sawi kan tum a. Pakhatna chuan eh ka inbuatsaih laiin eng nge ka sawi ang aw ka ti a, hei tunlai thil awmzia tih hi ka rilru a lang a, eh a Pathian thu kha chu lo dah that ta ila tun tumah chuanin eh political party in hmukhawm kan ni a, tunlai thil awmzia hi eng nge ni chi aw Aizawlah hian hei thil chu politics reng reng chu wave a ni an ti thin a, chu chu kan sawi thiam dan tur chuanin boruak a ni. Boruak chu inthlak thin a, a inlum let thin a ni. Tichuan kum 2023 inthlan dawnah political wave a boruak tleh kan hriat chu zpm zawngin a ni. Ro kan han rel a, a tuamah sorkar a la awm ngai lo kan ni a tih that chu kan duh, a tan pawh kan tang thei tawp pawh kan chhuah a, amaherawh chu tih thiam tawk lo te tih fel tawk lo te kan nei a. Chung vang te pawh chu niang, 2023 a kan boruak ang vut vut kha eng emaw lai kha chuan a nei lo lai deuh kha a awm a. Amaherawh chu chumi hnuah boruak a inher zel a, Assembly Budget Session te a lo ni a, chutah chuan zpm kum sawm kum hnih sorkar chuan eng nge a tih mipuiah kan han puang tan ta a. Mipuite pawhin eng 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 chiah hi nge he sorkar hian a tih tawh, eng reform nge a kalpui a, eng thil nge mipuite tan mipui sorkar ni tura inchhal chuan a au chhuahpui a taka a tih tawh tih te kan han sawi chuan mipui hi an hmin hle a ni. Chuvang chuan a nih ka ring a, tunah hianin hmuh theihin chu boruak chu a lo kir leh mek a, a wave kan tih, a boruak kan tih a kha. Tunlai thil awmzia chu zpm a lo ni leh ta a ni. Chu chu ka rilruah hian a awm lian khawp mai. Mahni khan Bawngkawn lamah ward number pahnihna a ni maw campaign kick off ah thusawi turin min sawm a. Chutah chuan thil pakhat ka sawi lang a, chu chu tunlai thil awmzia chu ni lo maithei a, hmanlai thil tunlai a ti ti a ni deuh a. Aizawl Municipal Corporation ina football playground siamna atana sum an hman hnem zia leh a taka a awm dan a kha ka sawi a. Ka va sawisel chiam pawh a ni lo, thil tih dah, thil nih dan erawh chu sawi lan a ngai. Bawngkawn veng a nia, infield a ni si a, cheng nuai 504 an hmang a tih te kha ka sawi lang a. Chu chu a thenin a va ti tha ve min ti a, amaherawhchu kan hmang reng reng lo tih an awm lo a. Kan hmang miah lo kan ti miah loh i sawi a ni min ti lem lo nangin kha thil sawi khan tute emaw hi a deng na deuh a nih ka ring a, mi sawi danin ka en tam vak lo nangin tunlai chuan bei nasa khawp mai che min ti a. Amaherawh chu a tuamah kha ka va bei pawh ni lo a, thil awm dan e sorkar hmasa hnuaia tho khanin cheng nuai zanga an sen khan Mizorama field lian ber zinga mi Lengpuiah khuan an siam thei a, a measurement a zau zawngah chuan meter 105, meter 68 Old Trafford te, Real Madrid khelmual, Santiago Bernabeu te tiat chiah tih vel kha ka sawi a. Chuai tam hmang si chuan Bawngkawn Brigade Ground zim teh saw an siam tha thei lo a, khel a enge ni grass pha tuai hnum pawh ni lo khanin an chhuah a, hei invenga thil thleng a ni a. Chuvang chuan keini football lo buaipui ve thin tan chuan a rilru nat thlak hle a ni. Chuvang chuan AMC playground tih a ni, AMC ho enkawl a ni a, an ni chuan enkawl chhunzawm tawh lo se tha anga. He ward-ah hianin AMC enkawl turin heng mite zawk hi Thlangula tha anga tih te kha kan sawi chhuak a ni a. Tute emaw chuanin an haw deuh a ni maithei a, min han bei deuh nak nak a, amaherawhchu chu khalam kha chuan min ti buai hran lo a. Kan sawi duh chu hei hi a ni. Tunai chu statistics ka buaipui a, kum sang khat zakua 87 February ni 20 ah Mizoram chu state ah hlan kai a ni a. Tichuan vawiini financial year a tawp chiah a, March ni 31, 2026 a ni a, a inkarah hian ni 10,000 259 a tla a ni. Heng ni 10,000 259 ah hian Congress in ro an rel rei ber tawh a, ni 7,935 ro an rel tawh a, za zela 55.66 a ni. Mnf in dawtin za ni 5,474, za zela 38.43 ro an rel tawh a, ka statistics lakna hi dik chuan zpm chu Ni 845 chiah ro kan la rel a, a percentage zawng pawhin za zela panga point pakua leh pathum chauh a ni. A la tlem tham hle a ni. Kum thum pawh ro kan la rel lo a, kum hnih leh tlem ro kan rel a. Amaherawhchu Pathian khawngaihna kan dawng a, kan hotute duhsakna te kan dawng a, hei ka bulah hian ka mla pui a awm a, sawi chu a inthlahrunawm viau a, Aizawl West two pumpui pawh ka sawi dawn lo a, He ward bik ward number 12 na chhungah hian kan hotuten chumi chhung chuan engzat nge an dah tawh? Kan rorel hun chhung za leh panga point za zela panga point pakua leh pathum chauh chhungah chuanin tuna hnathawh mek chu kan hriat angin khawlaiah kan ward chhungah tuikual north ah RM High Sikul hnuai tih lah keini ho hi chu kan chiang mai a mice han tih ai chuan turu mice hnuaiah khuanin Multipurpose Indoor Stadium, Vaibel chhe 11.5 in sak mek a ni a. Tin khulai kan kawng siam tur kan sawi ngun tawh a, Tuikual South A mual atangin kan kal zel a, B mualah, C mualah, D mual D mualah maw hetah Dinthar a chhuak dawn a, Ebenezer Hospital bula chhuakin motor lian kal theihna tur kawngpui lian kan siam dawn a, Hna kan tan tawh chumi tan chuan a West Outlet kan tih takah bik hianin Vaibel chhe 20 nuai 20 ni chu min dah sak a. Amaherawh chu a zawh dawn loh avangin storm drain in helamah hian kan chhunzawm ang a, a chung khuin kawngpui lian a kal ang a chu chu E mual a tlang dawn a. Chumi atan chuan Vaibel chhe sawm nuai zawng chuan nuai 10,000 Min pe leh tawh a, Chumi zu pawh tur chuanin Storm Drain Tuikual than muala tilai chhuk thla khuanin kulai kan futsal ground bula chhuak tur khuanin cheng vai bel che khat leh point panga nuai za leh 50 min pe tawh bawk a. Heng zawng zawng hi za zela rorel chhung belhkhawm panga point pakua pathum chhunga ZPM sorkara thil thleng a nih avangin mipuite hriat atan han sawi a chak awm ka ti a. Chutih rual chuan Pu Chhanzoa awm lai han sawi chu kan inthlahrung deuh rum rum a, an duhsak bik a nih hi a min tih kan hlau a. Amaherawh chu he bial mipuite, he ward mipuite hian kawngpui tha neih hi an phu ve a, hall tha neih te pawh hi an phu ve a, chu chu kan hotuten min pe a ni. Tunah hian Pu Tete khianin an ZPM nge ni ang sorkar hnua development hrang hrang te a rawn sawi a, development hi chu kan duh vek a ni tiraw a, tichuanin hei social media hrang hrangah te inbeihna a rawn tam a, mahse kum kha leh chen lo sorkar tawh te khanin an thil an development rawn tih tawh te ah hrang hrang a rawn highlight thin a ni, kha kha a tha lo ve ka ti hauh lo va development. Tam tak kan hmu a ni, an tha lo hul hual e kan tih a ni hauh lo va, tin mipui te pawhin an tih a ni hauh lo va, khatiang kha a ni a, mahse ka rawn sawi duh zawkah chuanin comparison kan neih danah khan a ni, kan khaikhin danah hian a ni. ZPM hi hei an sawrkarna la rei lo khawp mai a, chuti chhung chuanin heti laia kum engemaw zat maw thang engemaw zat lian lo sawrkar tawh te khanin An thil tih hmang te in comparison an rawn neih pui thin lai hi chu ahh a fair chiah in ka hre lo a khei chuan maw chhan chu a in rei hleih ve vang vang viau mai a khang thil te kha development kha la awm lo ta se ahh sorkar hmasa tan chuan a zahthlak viau in ka ring a amaherawh chu thian ZPM a rawn sorkar chho a eng eng emaw hmalakna te a han nei a tin ih mithiam tak tak te kan local channel lampang te pawn a han interview a chutah chuanin. Corruption laka an la fihlim nia an hria kha an fak a nih chu maw ka teng te kha a nia pawh ni se hei an sawi fiam thu ang deuhin ah kawngpui hmanga sum siam tih leh ah sum hmanga kawngpui siam tih te pawh ah a inang miah lo a nih chu maw ka tiang ang kha a nia eng pawh ni se tuna kan sorkar lai cabinet minister a nia maw council of ministers ah kan mla te an niang chu an corrupt lova development. atana ke an pen a ih mahni pumpui ah tipuar ang zawng a maw khatiang zawng an khawsa lo anih chuanin development hi chu a la rawn tam viau in ka ring a hei development hi rawn ti deuh vut vut thei rawn thleng deuh zung zung thei hi a ni lo hrim hrim mai a in in hmun lo nei ta la in sa zo tur khan a lo berah kum khat vel tal emaw chu a ngai ang a khatiang te khan he development hi tho leh khat a rawn ding thut thei rawn awm thut thei a ni lem lo va tichuan hei ah an sorkar chhung hianin thei tawp chuan chhuah ve ni chuan a lang a kan sorkar lai te pawh ah an ti tha thawkhat viau chuan a hriat a ni engpawh ni sela ah kan sorkar kal ta te ih kan dem hauh lo a nia ka rawn dem hauh lo a nia development tam tak min thlen a ih hetiang hi kan thleng a ni aw chuvang chuanin inbeih danah pawh khanin ih kha statistic ang zawng te pawn pute ten a rawn sawi a tin ah eng nge niang ih chuti lai brigade field maw chutiang chungchang te pawh a rawn sawi chhuah dan kha eng nge niang a pangai khawp mai tumah a rawn sawi sel lo va tumah a rawn sawi eng nge niang a rawn highlight lem lo bawk a ah khatiang khan a rawn sawi mai dik lo taka hnathawh awm a ni ah nuai zanga leh te nia lengpuia lengtea a tih mai ah field lian tak sak theih a ni bawk si a tih te pawh khan a rawn sawi a ah technical thin khawp mai a ni hi chu maw. A dawn leh kan sawi leh duh chu ih tun tumah hianin thil danglam deuh hlek sawi kan duh a. Inhriat angin ka zin a, vawiin chawhnuah khan Aizawl ka lo thleng chiah a Delhi ah kan zin a. Tichuan chanchinbu Vanglaini-a inziak kha ka chhiar a, a chanchinbu ka chhiar hman loh chuan hun ka nei chuan website a mite ka chhiar mai thin a. Chutah chuan kan politician langsar tak pakhat mnf lama an hotupa khan tih lawl lawl mai ange. Chumi thusawi chu ka chhiar a a niang angin mnf kuhmumah zpm an par tih kha a lo sawi a. A van lawmawm e aw ka ti a. Zpm hi parin min hmu tlat a ni. Kum hnih leh a chanve chhung hian kan parin an hre tlat a ni. Ka sawi a ni lo a nia, anmahni sawi a nia. Kha chen ro an rel chung khanin an lo la par lo, an lo la kuhmum chauh hi a lo nih hmel a, kum hnih chhunga par chhuak thei, kum hnih chhura par chhuang thei te pawh han ti tai la, chapo lam ni lo se. Keini chuan kan inti ngam lo, kan par e pawh kan ti ngam lo a ni. Min hmu par tlat mai hi a lawmawm ka tia chuvangin a sawitu chungah leh anmahni ho chungah par anga min hmute chungah khan lawmthu ka sawi e. Kan par zual zel theihna tur chuan Aizawl Municipal Corporation inthlanah hian kan chak a ngai dawn a, chumi atana candidate duhawm tak mai kan han chhawp chhuak thei a, kan unit hruaitu zawng zawng an inthurual a, zanin chu thuruk kan puang teh ang. Tunge kan candidate ni ang tih kan ngaihtuah a ni. A hminga bialtu ni ta chu thu hi kan dawng hnem ve khawp a. Tichuan, keini bial chu kan hria din thar leh tuikual kan ni mai a. Tak takah chuan tuikual South, tuikual North kan han ti tak nangin tuikual ni hian kan lungrual em em a ni. Tichuan, candidate tur kan han zawng a, chutah chuanin engtin nge kan ti ang kan ti a. Kan unit te khanin in duang mi rawn sawi ro u le kan ti a, an rawn kal an rawn sawi a, hming pakhat bakin sawi lo a ni. Tichuan veng veng in hrui pawh theih palh te a awm takin tiin Dintharo ka ngaihtuah chiang ro u, in vengah tunge in duh rawn sawi chiang ro u, a mimal pawh min rawn hrilh anga kan la sawi ho zel anga, block te nen te kan sawi anga kan ti a, unit president theuh tum thum emawni kan inkokhawm a kan sawi a nia. President leh Secretary te kal khawmin chutah chuan Dinthar ho in an sawi chu kan veng nula chhuan vawr ni thin Tuikuala Lawita Pinu Bawi hi kan in lungrual e an ti tlat mai a ni. Tuikual in a ni lo a nia sawitu kha Dinthar in a ni. Chulai chu kan lawm em em na a nia. Mak ve deuh chu chuti lai chuan Pinu Bawi hi kan la sawm chin lo reng reng a ni. A sawm pawh kha kan la sawm lo a, kei phei chu inhmel hriat tho mai la ni la, a fiam pawh ka fiam ngam lo a ni. A chhan chu kan inlungrual lo a, lo va len ve ting tang a. Kan lo va leng ve uk anga a thlangtu tur mipui leh a buaipuitu tur kan unit te kan block te kha kan inlungrual lo ang tih ka hlau avangin ngawih ka chu a ni. Amah pawn mak a ti deuh mai thei a. Amaherawh chu mak deuh mai chu an inah ka leng a, nakinah a sawi tur ka sawi khalh ang tih chu ka hlau khawp mai a. Politics mi ka ni lo. Ih a thiam pawh ka thiam lo, a din pawh ka ding duh lo, amaherawh chu ram veina te chu kan nei reng, keimah hian a awm ve reng a ti a. Tichuan. Ka chhungte kan rawn a, ka fate ho hianin an phal loh hi kan ring khawp a. Mahse, nu an sawm che chuan Pathian kohna pawh ni ve thei. Chuvang chuan ti zawngin a fate zawk khan leh a chhungte zawk khanin nang tehlul an sawm che chuan an tia ding tur khan an lo fuih ve sauh sauh a ni. Zpm pawh chu la ni tawp si lo chuti lai chuan. Amaherawhchu chu Kohhran mi Dinthar pawn an hmelhriat, Tuikual veng pawn a an hmelhriat, a lawina Kohhran lam tual te pawh mawi thin, rawngbawlna te pawh in hmang a, khatiang anga kan duhzawng ram rorelna ah Pathian ram lo thleng rawh se kan tihpui thei tur nia an hriat. Keini pawn a kan sawm ngam loh, amaherawh chu kan duh rawn ni si kha khawiah maw khan a lo awm khiau a, chu chu kan han sawm ta kan hotuten va kal a, a tawi zawngin sawi ta ila. Hei kan sawmna tlawm tak min lo pawm sak a, helai AMC one number 12 na a zpm candidate ni tura a lo lut duh hi kan lawm a, kan kan lawm em em a, keini hian tih tur kan nei ve ta a, PC Vanlalhruai kan zavaia kan duh rawn kha kan sawm lut a, a tling ngei a tlin ngei theihna tura theihtawp chhuah hi Zanin a lo kal khawm te tih tur a ni ve thung ta a ni. Theihtawp kan chhuang, kan kal tawhna chinah pawh kan lawm hle a ni. Amaherawh chu kan sawi duh chu warning kan pe duh cheu a, tilai chu bial dang a ni lo, kan bial a nia kan tlang nel deuh ang a chu chu. Tumahin ruling party campaign pui lo tu. Tlawm takin ruling party kan nihna te, keimahnia enge ni thil ti thei ve tawk kan nihna te kha zawk kha chhuan lo tur a ni a. Tlawm takin khawngaih kan dil ang. Amaherawh chu kan sawi thei ve erawh chu chapo thil ni loin a roreltu pawlah kan lo awm ve tawh avangin a hnathawk thei tur zawk kan ni dawn. Mla nena thawk kawp kawp thei remchang zawk tur, mla tana thurualpui remchak zawk tur. Chutiang mi chu Pinu Bawi hi a nih avangin i vote ang u ti zawngin thiam takin midangte pawh hrilh ila a thain ka hria. Kan sawi duh kherna chhan chu Sorkar ah kan awm tawh a, dan angin ram hruaitu a hmingin nangmahni zarah Pathian khawngaihna in kan ni a, tah chuan khawi vengah pawh ka kal dawnin Local Council ka hriattir hmasa thin a ni. Zpm Local Council an ni vek kher lo a ni. Anmahni pawn an hre tho ang. Tah chuan ah politics ah chuanin thik tute chhe duah kan unit hruaitute hi chu an lungawi lo lek lek a ni. A chhan chu keini pawh kan hriat loin an ni zawkin an hria tih te kha a awm thin. Amaherawh chu Local Council kha dan anga thlan veng mipuiin an thlan a nih miau avangin chuvang tak pawh chu a ni maithei. Thil danga kan inpawh viau laiin a sawi chhiat leh demna lam ni lovin a hma zawnga AMC a kan cooperator kha chuanin han inrawn emaw han inbiak rawn emaw lam hi a tih lutuk bik lo deuh an tan kan remchang lo deuh a ngai pawh a ni maithei a, kan inhawn tehlul nen. Chuvang tak chuan a nei a, mi tha tak tho a nia ni pawh kha. Pini Pinu Bawi a nih chuan thaw ho a remchang dawn. Thil tih kha a remchang dawn. Kan kawngpui siam a ni emaw, kan hnathawh dang a ni emaw min vilpui tur te, he bial hmasawnna tura hma min lakpui tur te, tin he ward chhunga thil tam taka kan chet lakpui thei tur. Politics tawngkamin han ti la, kan blood group mil kha a nih ve ngai a ni. Midang kha kan zu hnawl fi thla thak a ni lo. Dan anga thlan sorkar ina dan anga a pawm mipui kut thlak nei chu kan za em em chung siin keinina kan thawhpui thiam tura kha min thlanpui turin huat 12na chhunga mipui zawng zawng te ka sawm cheu a. Kan Chief Minister Pu Lalduama khan a sawi thiam khawp mai a. A thusawi kha thenkhat chuan kan ngaithla mai thei a, zin kawng zawhpui turin khawiah maw ih entin an Aizawl atangin Lungleiah zin dawn ta ila, tuemaw kan zinpui dawn chuan kan hmelhriat zinpui chu kan chak deuh zawk ang tru. Chuvang chuan ih hna kan thawhpui tur, ram rawng kan bawlpui tur, thil tak tak kan tihpui thei turah hi chuan kan hmelhriat tha sa. Keimahni ang rawng kai, keimahni ang rim nam, kan lam tang mipui hi thlang tling ila, he bial tan leh he ward tan pawh hian a that zawk ka ring a. Chuvangin Aizawl West chu mipui, a bikin helai ward number 12 na ah mipui zawng zawng te ka sawm cheu a. Politics ah chuan tan zawng a inang lo a, zaina kalkhawm kher lo te pawh a tawpna atana kan sawi duh chu Politics mi chu ram rawngbâwl duh kan ni. Ram ṭhanna tura rawngbâwl duhtute ṭheuh kan ni. Chuvang chuan kan political party vawn ṭhin te kha a ṭha lo a, a sual a, an chhia tihna lam ni lovin tunah hianin hun remchang a inhawng lo tel ve ṭheuh turin kan sawm cheu a. Kalphung thar mipui sorkar, AMC ṭha zawk, Aizawl ṭha zawk, Aizawl dinhmun sang zawka hlangkai thei turin ṭanrualpuiah inzavain ka sawm cheu a, chutiang taka kan tih theihna turin he ward number 12na kan campaign hi lawm takin ka kick off e, ka lawm e.